Sarangi chu Korea a hotel changkang bera interview nei turin angak verana ma se interview tura kawani a room lampana akal lai tak chuan a phekhok sang bun lai chu a chepal ta hlau mai nima sela chuti chung chuan engma thlenglo ang main pangai takin interviewers te chu a ma chon ve maya chuta sarangi chuan bachelor degree nei lo ti an mu chuan interviewers te chu an in ende ngala ma se interview chu an nei pui ta thawani a hobby te zotin sarangi chuan thiam em lo ma se piano tum chu nuamati thu in a changa chuta interviewer zinga pakhat harani chuan piano tum turin atita thut mai sarangi chu a hoi kwal vela piano re ngomlo ma se thupek chu thupek ani anga zomin piano tum ang takin borak chu a metaringota ti chuan chu hotela thoktura thil poimu em mai nui sang chung chuan interview chu a zo theita ni zana chuan a thiante pani dayuli le ophiangi te nen an in mua dayuli chuan dor ngak thinin phiangi ero flight attendant ani thunga dayuli chu night club akal nuam ti em mai ani angin chumi zan po chuan a thiante pani chu club akal tur chuan a som ve a atira sarangi chuan hialna sa ve viau ma se a thianten an norna sat ema wang chuan a kalpui ve ta ni atuk zinga sarangi chuan kola dong ta thut maya king hotela thoktura atin thuan ronshil athushia chuan a thongin alim em boka a chan chu adu thu sam a thlendik ve tak wang ni in a thiante po chuan an lompui hle ani tlangwal pakhat skydiving hi building lian tak chunga aron chuma chu tlangwal ming chu gowan ni in king hotel nei tu pa fapa ani apa chuan hotel lian le changkang takane mai ba ka sumdon na dangpo anei tel boka Korea a aron le chanpo apa in company chu thata ka enkol dan zirtira du wangani atira chuan an hotel an thokte chuan gowan chu an boss fapa ani ti an hriat lawa wangin chu muna thok thar pakhat ang chuan awa in lana an department a senior de ber chuan gowan an thom hno le sanaman to tak taka in belte chu angai thei thak lova a soidan chuan na thokte chuan senior te aya sangin thom hno an in bel thiang lovani gowan chuti tura pe ngala ma se photocopy machine mang theilawa alo boy mek chu san sikan ron mu in pui turin awapana ahan enjian chuan khol chu a chhia lo ni siam thatdan ngai tu a hnekin an senior chuan a ing chu thing vak turin a shila chuta sansika chuan a soi anga ti in ing chu aron in phu chuak ta thot maya manager chuan lo shia in sansika chu a an khum ta shep maya ngai dam di latify ngal turin a shil zui bok chu vele gowan chuan sansikan thiam lo na anei lo thu soin ngai dam dil a bad lo thu a soi ta phong maya hau ngai dik tak zawk chu titura thu pe tu zawk ani thu a soi bok a thu soi chu dikhle ma se manager chuan intern thu soi chu enga ma ngai lawa gowan ate pani chu engkim tifai tura shilin na atanga ban an ni thu a shil zui chu vele gowan chuan ole isoi ang chuan le ti in director chu a kolta a janitor rontir turin a shil tariap mai chuta chia chuan gowan chu king hotel nei tu pa fapa ani thi an hre chuak ta a an hlau thong lu tuk chuan ngai da mandil chul maya ti chuan gowan an sansika chu a ngeta thok turin ala lu ta ngalani zana chuan gowan chu apa ina hawa a chan chu ni khatlek a tho chunga boina ane ngal der wang ni in gowan a thung chuan adu wang po ni lawin a thiam lo na ni lawa ba na ni zawk thu a soifi ani an in biak lai chuan a u meichia harani chuan apa chelo beng dain gowan chu inglena azirna chun zom tir zawk turin a shila apa po chuan gowan an a company en call ala in peilo nianga in alo thlopani haranin gowan chu hotel a chenga an inalet le to lo turina shila alandan chuan an unaw in car chu a thawak lawani mel hle gowan chuan company en gol du na thenlunga nei lo thu soin a unaw nu chu lau thong lo turina shila ti chuan inglena alet ma chu hotel a cheng turin akal chuak ta a harani chuan apa hne na chuan gowan an hotel a omathlan zawk thu a lo shilve bokani atuk chu sarangin na tho ni masaberani a ahlimina phur to hle intan zong te chu anti tur cheu shilan ni nuwa sarangi chu fitness center a shwaya ni a
mikhwal te thlan le an thil man bala piang ruk fai zel chu ati tur ni in ahna chu tui tang lo viau ma se sarangi chuan nui sang a tho angai ti chu a hre chiang hle ani chuti lain gowa na chuan akor hak tur lo thlang me ka thomno tam tak zinga sakei lem chuan na ber kher chu thlangin gowa nan sansika chu inglena a hruai ve tur thua shila ma se sansika chu inglena alakal ngai lo awangin passport siam masak phota ngai thua shilbok chuti lain mikhwal pakhat chu sarangi mitlak tumin ngei om le nin om tak takin a che thina a khosak dan ngei om taka wang chuan mikhwal dang ten bo hi ani hne na chuan an complaina a om dan chuan midang omati nom lo mia mawangin bo hi ani po chuan thataka om turin awangena chuta chu mi zak thei lo deuh chuan bo hi ani chu lekha le poisa pek sak phot turin ala te sham bo hi ani chuan ti ngai na danga hriat bik lo awangin sarangi chu lekha le poisa chu awa pek sakta a sarangi chuan alo hole thinrim takin badroom atang chuan a chuaka chu pa sakei lem chuan na kor ha chu awazong tangalani vandoi thlak takin chuti lai kher kher chuan gowan an sakei lem chuan na kor lo ha ve che anen sarangi chuan mi hur hera awa purengotin adu to ka an khum nuwa akal son le ta daya gowan a thinrim lutuk chu apuak ke lo chawani ber chuti lai tak chuan harani ron langin gowan chu a hotela bengcheng siam lo turin aron shil zuya gowan a po chuan alo du bik lo chu hotel chu ata ani lo thu in alo changlet ve ta mak maya chu mai ba ka chu hotela chuan mikhwal ani angin mikhwal a thi dan le a om dan chu in enfia turin alo cha zui bok haranin sarangi chu anna chungchang te azota ani khatna ani angin sarangi chuan anha tho chu ha thlak ti ve hle ma se chu muna athok thei ringot po chu lom omati thuwa soyani chuta harani chuan basic training chungchang te chu azot le a be seilo takin chu po chu tu ma zir tir ni silovin sarangi chuan thiam takin a chang theile zela chumi nuwa english a soinon tura ti ani po chuan sarangi chuan thatakin a chang thei zela chu chuan harani chu a hnein sarangi chu hotel lobby a thok turin a kai san tir ta ngarani sarangi chu alom hle a chuti lain manager kimi ero alom vaklo harani chu a thutluk na ngai tu anon le turin angena sarangi chu le khazir sang lo tak alo ni bok nen a thi khle ani nima sela harani eroin an hotela thok tur chuan degree nei chu thil poimo berani kher lo thu so hin an ngai poimo ber tur chu hotel za omna le mel moina ani thu lo shila tin an hotel chuan sarangi ang mi fing tak an mamo thu so hin chu adin hun chu aphu hle ni in a soi bokani manager kimi ero alalung oi thei me ulo atu ka po chuan sarangi chu kawin an hotela chuan Chinese strong chu mantam berani thu shilin Chinese strong chuan tong turina ti a chuta a be seilo lutokin sarangi chuan Chinese po chu alo thiam le em maya chu mai ba ka Japanese strong thlenga a thiam le zela wang chuan manager kimi chu a thin rim zwal hle ni gowa na chu inglena alet le to dona akal ma in harani chuan wa mu in aparon be pop to lo tur le ron le to ngai lo turina shila ma se gowa na chuan athu soya ngai thlak chun zom zel pe lawa wangin ngoi rengin akal san zui ta ni chuti lain sarangi le achian te chuan akai san lom na an lo neya achian te chuan angeta atho wat po an be se pui hle ni kumni nuwa chuan sarangin best employee award adong hiala kumni aliam le nu kumsang ni sompakwa a chuan dayuli po in pasala lo nei ve to bok kumsang ni somni pahni aron in her chuan gowa na po zirlai ti thaber ni in a graduate ve ta a chumi kumvek chuan sarangi po angeta lak alo ni ve chia bok kumkhat aliam le chuan nikhat chu gowa nan tu ti hriat lo hne na chang le kha adonga a han hong chu han mi so employee data lo ni sansika kol ngalin atuka korea a anle tur thuwa shila athom no pek ngal turina shil sarangi chuan hotela na thok anlak tharte chu thilti dan tura lo zirtir meka chuti lai tak chuan manager ki miron lutin sarangi chu an hotela mi khwal pakhatin mu adu thuaron shil manager ki mi chuan sarangin thilti sual anei ani ringin alom man hle a nima sela chutiang chu alo ni lo mi khwal nu chuan sarangi chu lom thu shila du zo khi alo ni a
Chunu chu opera singer ni in chumituk chuan sarangi chu ama kai tho turin acha ti chuan mi te thin lung ne thiam em mai sarangi chuan mikhwal nu chu ama hlasak ngei mangin akai thowa chunu chu ahlimin thil tam taka ngei to azuya lim taka zinga tho thei pha awang chuan sarangi chunga chuan alo lom hle ani gowa na chu ina a ho vele ta a graduate ani ve to awangin apa chuan adu anga piang thok turin zalen na pe a chuta gowa na chuan hotela akhosak reng don thawa wangin hotela tho ve mai chu athlang ta ni chu vele har ni chu alo lau thong nga hle a ata ni thei tur hotel chu gowa nan a chu puya lau thlatani ti chuan apa in gowa na chu anu thi chamthlen ma nge in ina ho turin a shela chu vele gowa na chuan tu kanu mo ti in azot let a chan chu anu chu engmel pu nge ani po ashiat lo thu soya a thienge adam ti po ashiat lo thu soi chuan thin rim ti hria takin apa chuan a tho san ta dayani atu ka chuan na akal turina in siama ma se a phone chu ruma a thengil ti hre chuakin na thok tu emo ber chu laktir mai turin san se ka chu acha ani chumi tur chuan sarangi chu tirani a ma se chuti lai tak chuan sarangi pum chu ana to thut maya bedroom man chu phalsak ni ma se phone chu gowa na pe ma support tura ti ani a sarangi po chuan a na ngai poi mu ma sa in phone chu awala ma sa ve nge ani ni ma sela apum na lutuk chu atwar thei to lova gowa na bedroom a chuan alu taringot mai ani chuti rual chi a chuan gowa nan document poi mo po a thengil tel ti hre chuakin laturin ama ngei chu avaleta ruma wa thlen chuan sarangi in thiar lai hi awa muta thut mai sarangi chu a au chuak hiala gowa na chu chuak turin a shil ma se gowa na chuan a phone lak a ngai thu soin alo hniala chuta kong khar chu rin lo de waron in hong thutin gowa na chu awa bo ta thut maya gowa nan sarangi mel chiang taka a han mu chia chu a mu to nu ni thlatina sheta a ma se sarangi chuan a hria chwal mai mai ani arin thu soin a chwa san tangal chu vele gowa na chuan a hre chuak le thuta sarangin mihur her chua a chwa to thu soi chuakin sarangi po chuan sakei lem chuang kur hatu nge kha ani ti a hre chuak ve ngala ama zawk chuan gowa na chu a an kumle ta shep mai ani gowa nan sarangi chu tun maya thil thleng le ama a thil thleng to awang khan ngai dam dil turin ati a ma se sarangi chuan atum lo na samai a chan chu gowa na chu ngai dam dil tur zawk ne in alangai ve thlatani chuta gowa na chuan va zui le in mihur hertia ko turin engma ti suala nei lo thuwa soi le a sarangi chu menar shelo taka pu in abit muwa ron in lan to lo turin a shilani lelama manager ki mi chuan sansika chu gowa na emoti in mak mu that tumin alo betha ve luama sansika la chuan ama chu abe sei deunia in ngain zanria kil puya asom zui mak mai bok sansikan gowa na chu general manager a ruat ani inni ani thu shilin zana board director tenen zanria kil hawangai thu shil non le a gowa na chuan hannial zet ma se apa hwai hotani emia wa wangin atil nge yangai ti chu ashiani chumini vek chuan manager kimin sansika chu an boss fa pa ani lo ti a hre chuang ve ngala chuti rolin sarangi po chuan gowa na chu an boss fa pa le general manager thar turani ti a hriat chuan a thongin a zakle gowa na chu thu soi tura ti ani a ma se pungkhom ho nui mel a mu rwal chuan panic attack anei tatat maya anau panlaya athil ton hre chuak thutin an nui mel te chu atak lovin anti derni in angaya a hotak zetani nima sela wan nei thak takin a in control le thei hlawa thutlem te chau soin adu tok ringot bok event top don lama chuan sarangi chu gowa na pangpar hlan turati ani a shehle ma se sarangi chuan pangpar chu awahlan ta top mai ni tum khan chu promotional video an su tura chuan an na thok zinga chaber sarangi kher chu thlanani a gowa na nen an tho du na ngai don ani gowa na chuan midang chu chwa terin sarangi chu achel thunga ama a sarangin mihur hertia a ko chan chu azot non le chuta sarangi chuan fitness center a moilo tak taka khosa thin kha ani le ni lo azot le a mutpuya somna petu kha ani le ni lo azot nu phei chuan gowa na chuan soinga ina po a sheto lo diklo taka pu chiat nia in ngain apom zam theilawa
chu ba ka mut puya som na le kha emo room cha bi ti vele mo pu apek lo thu chu lung oi lo zetin a soya chuta sarangin mi hur her pa chuan sake lem chuang kora hak thule ama gowa na nge po in alo hak ve cha thua soi chuan gowa na chu athin rim zwal hle a achan chu zo emo chian masak po tum e lova diklo taka apu chia ringot wangani atopa sarangi po chuan athiam lawani zia she chuakin ngai damadil veta a ma se anui mel chu gowa na chuan ngai theilovin nui to lo turin ati a anui la ya mule ani vai chuan bana ni tur thuwa shil takmak mai ani lelama sansika chuan manager ke mi chuwa mule in zanre aidun puya chuan awa som le a ma se manager ke mi chuan gowa na lim changa puin alo an khum ta zek mai chuta chi chuan sansikan manager ke mi chu mi thalo takani ti asheta a ti chuan a mulai ngein sarangi chu employee zong ai o in gowa na le official dang te kianga zanria kil turin asom zui zada manager ke mi chuan alo thik le sansika ne na chuan ama chu som tur dik tak zo kani thu soya chuta sansika chuan miril ru thalo takina employee zong ai o chu thil theilo to pani thu in alo chang ve makani chumi nu chuan sarangi chu million le thil ti thei tak tak te chau an kal theina room king da len an tia chuan a shwaita a chu room sarangin a muchia chu aang huaw maya ro puya ti in soinga ina po a shelovani chairman chuan mi zong ma a thu soin chu party chu gowana general manager ani lomna ani thu soya ti chuan pungkhom te chu zono dom tura somin sarangi chuan din ture moti in aron tos talu amai chairman chuan sarangi chu tunge ani a hriat lawa wangin harani chuan an hotela thok zinga an nei that berle employee ai waron kalani thuwa shilfia chu vele chairman chuan thu soina hun pe in sarangi chuan thiam takmain gowa na lompuina thu chu a soitani athatho na le a mel nui sang mai chu chairman chuan angai na tak zeta ti chuan an sanghan nei man to zet mai chu hon tir turin asiam tu te chu a cha zuyani chumi nu chuan gowa na chu thu soi tura ti ani le a atira hannial ve ma se chu event chu apwal liaw lewani awangin thu soina hun chu a mangta a ti chuan sarangi en reng chung chuan chu hotel chu nuilui na le ti lui na tello hotel nuam le thabera asiam tur thu atiamani chumi zan chuan sarangin anau panlaya alemzia te a envela chu chuan anu hria chhuwa tirin angai thar hle atuka mi khwal pakhat hian roman tozo ka insona du thu sarangi chu alo shila ari aman chu hotel promote pe ka tum thu soin artist ani thule follower tam takani thu soya ma se sarangi chuan chu tianga ati theilo thu shilin a poisa a pek adu chawin a inson theitur thu shila chuti lai tak chuan gowa na ron kalin thil thleng chu sarangi na lo shilfia engke ma hria nu chuan gowa nan chu mi khwal nu chu chuak turin atia a chen dan chu rugru ne na in an reng thu shilbok chumi nu chuan gowa nan sarangi chu mi khwal a pe chwa tak angkha boy pui dana omle omlawa zota sarangi chuan mi khwal te chu engti kong zong po in hoi hom le nel om taka biak reng turani thule an thiam lo ni lawa po ngai damandil renga ngai thu in a changa chu an dan siam chu gowa na chuan makati in so ngai na po a shelovani zan khat chu sarangi le abyal pa yuna mate chu an chuak duna ma se yuna ma chu atlai to te reng len athen rualin a thiante bia in a boy le ngal char chara chu mai ba ka chu hmuna chuan an thleng ve deuh chau chungin yuna man sarangi chu school reunion an nei na tura kalve turin a som ta daya sarangi chuan hialin an pahnia hun an mandun hun turani thu soi ve bok ma se yuna man hun reilo te chawani tur thu soya wang chuan purlo zetin azui ve tani chuta a hmunan vathlen chuan a thian tam zawk chu meichia hliran lo ni a sarangi chu a thian te nen in mel sha tirin reilo te a yuna ma chu sarangi ompo shelo angmain nuamati tama ma maya sarangi nuam ti lo chu ho mai tumin yuna ma chuan a umzui chuta sarangi chuan an inkar chu kalpui chhun zom zel chi ani emti po a hriat lo thuwa soi chuan yuna ma chuan ngai dam dilin a thla ho tur thuwa shila ma se chumi ma chuan a thian te amang thalok tur thu soin sarangi chuan po na alo nga ka chuta yuna ma chuan wamang tha ta mai lo chuan zu te chu awa in bel le masate te a
chu chuan sarangi chu ati thin rimin a beidong tak zet to ani atu ka chuan Jeju Island a shooting nei turin Goa na le Sansika ten airport a sarangi chuan lo nga ka reivak lawa sarangi chu a na tho thom no Halloween nu nap mai hian aron in lana Goa nan a muchia chu a thongin a lo thlir de uvong vong mai ani chuda Sansikan sarangi chu lo lomin an nui dun deuh dar dara an inpo vel lutuk chu Goa na chuan a lo thik deuh thlat bok reilote a Jeju Island chu an thlengta sarangi chu sport car a avoi kha chuan na tur ani awangin pona car loading a murual chuan a phur ngal le a kara chuan an chuang ve do ni mo an lo ti lain Goa na chuan a tan san ta dai maya to dewin taxi a zawk an chuang ta ni hotel a thlen nuwa Goa na chu apa in ron kola an shooting nei tur chu khovel pum mu thei tura ti chu ani tur thu soin king group ngong thei tur ani awangin thata ka om turin a cha atu ka chuan shooting an nei ma in sarangi chu Goa na zona a zo tur li spek lokani a zona then khate chu haranin thlak lok tirin a unaw pa chu pai thlak nge ya tumani engkim pe felani nuwa Goa na chu shooting an nei na tur hmuna chuan aron kalta a sarangi po chuan a mu mel thatharin a lo thlir vung vung mai ani shooting chu an nei chanta a life a pek chu ani in hotel na thok zong zong te mai ba ka Goa na pa nge po chuan a lo thlir ve a mi ten sarangi an fak sup sup mai te chu manager ke mi chuan a thikin a mel that thuan soite chu apom du thak lo sarangin Goa na chu in mel ria tirna nei tura shilin interview chu akai shwai chanta a masabera Goa na chu anu hotel staff lo ni to chin king hotelin tun din hmuna thlen theina na sul sutu lo ni to chanchin chu azota chuta Goa na chuan anu mela chun thuwa soile chuan Goa na mel chu aron danglam ngala athin rim lutuk chu shooting lain akal son ta dayani life pek chu ani awangin staff tele sarangi ngei po chu an thlabar man le a wanei thlak takin sarangi chuan boruak chu abeng dai thei shama thlabar lo ang takalan sham sham tumin clear tu te hne na chuan Goa na chuan ti tur poimo takanei thu soin interview chu life ani ti ashiat lo thu a soifi asak zung zung bok chuti lain zona lo thlak danglam tu harani chu athil mu chuan atilom hle amai ro chu Goa na chuan a unaw nu thil ti ani ti chu a hrethiam ngal thuaya tlomi mo ti za emo chu du lovin reilo te nuwa shooting chun zom tur chuan avakir le ta ngalani ti chuan Goa na chuan zona te chu ama nge ina envia chuta zona zong zong deuh tho chu anu chungchang hlirani ti a mu chuan a paita veka sarangi chu adu du zo turina ti a ti chuan sarangi po chuan tlaini tlatura ngai nat lo te chu azot ta top maya chu vele Goa na chuan engdanga chang lovin sarangi chu tlaini tlatura thlir pui ta dai mai ani shooting an zo nu chuan Goa na laka sarangi chu alung oilo hle maya achan chu akho sakdan khan a na thlenga angong thei mai ba ka ban hial ato pha thei tlatani Goa na heroin enga awaka ngai lem lova atong kam manga sarangi thina tirim zela wang chuan sarangi chuan azil tahlak maya Goa na chu apa company a chuan hobby angleka atho awangin ei mu nana harim taka thokteril ruput manga ria thiam ngai lo tur thua shilani chutia an inhnia lai tak chuan sanseka arun kala ni tatur an thlir du na thalak chu mi ten an du hle thu soin an hotel po chu tun din hmuna chuan Korea Rama hotel mingthang ber ani bokani zana chuan Goa nan anu angai thwa chuaka anu sana pek po chu lakol tharangin akal na hmuna pianga aking reng thin atuka Goa na le sarangi te chuan photoshoot an nei le a an chan ma in thlutupa in sarangi chunui turin a shila ma se Goa na huna ron thlen chuan adan pa ngai te in atum le ta muk mai chuta thlutupa chuan hat shape siama in post turin atile a sarangi chuan ti thei mai in Goa na heroin athiam vele tatlawa thlutupa in post dan tur sang sanga soipo in a engama chu athiam velawani atopa nui turin an shille taringota sarangi chu nui ve mai in Goa na ero akal son ta dayani anchut leilok lai chuan sarangin Goa na hne na chuan nui mai po han theilo te chua ti in adew kwal vela chuta Goa na tlom na lutuk chuan anui the nge yani ti fia atum ve nge ya
nima sela photoshoot an chan le nuwa a han nui ve chia chu thala tu te ngei po an be dong chak mai ani atop bera an shoot na tur chu longa ani a king hotela e tur siam nana an man thar that zia le athiang lim zia fia na turani thala tu ten gowa na chu sanga keng tur an ti lain sarangi chu abula dinga lo nui ringo turati ani a ti chuan sanga chu ala nung nge ani ti lan tirnan gowa na chu asang haken thing turin an ti le a ma se gowa na ning to lu tuk chuan tuya apa ile takmak maya photoshoot chu ti top zuin thala tu te po chu an be dong chak mai ani chuta khomwa lampana an let le lain longpu chuan longa chian lo thu soin khomwa lan thlen zo arin lo thu soya an nai ber gapa thliar kara chuk mai turin a shilani rewak lawa thliar kar chu an thlengta a longpu chuan hotel omna ko muin chulampan chuan an kal ta ngala an kallama gowa na chuan hlawru de usi hian hlawlo ang takalana tumlui vela chuta arpui a muthut chu a phuna sangang mai nima sela mido zeb ni chu ala du bik thak lova a hoi sen zialan tirnan matong tu ni tumin sarangi ma a chuan a kal le a ma se peter pakhat chu ram huai moti in a thi dang zui ngal aron har chuale nu chuan khwalbu ka an lo om dai to a chuta peterin nupa in nimo ati chuan an ngai thelo na samai sarangin gowa na chu a na thona a abo sawani thualo soi ngal zungzunga chuti lai tak chuan peter nu pasal churon chhuakin zanre ei turin arun kawani chuta chuan wine po an lo neya sarangin gowa na chu a chaklo e mawanga a in theilo thuwa soi chuan gowa na tlom la lutuk chuan a aya no lian zawk hi aron do a chu po chu la du tok lovin no aya thlengkum lian zet mai hi aron do le ta thruai mai sarangi po chuan tlom zawk ni chu adu bik lova thlengkum tho chu aron do vele ngala anwain chu in har hle ma se tlom zawk ni an du lawa wangin an do bel zela an rui de nu chuan gowan an sarangi chu nuya khap ta bur mai ma se na tho hun ani to lawa wangin sarangi chuan a zom do bek lova chu ba ka tu na chuan a lim wang shim shim anu ya ni thuwa soibok gowan a chuan sarangi chu atilui zela chuta sarangi zurui luak chuak to lutuk chuan aluwa a khong ta chol mai chu chuan gowan a thina ti rim hle a ma se a an ve man ma in sarangi zok chuan avin le ta shep maya gowan a chu ngoi makin an rum ve ve pan chuan an lut ta ni atung zinga chuan sarangi moza phel tum tal buai chu atlupala chuta chi chuan room shan ve ve amuwa an in ngai lain room pakhat pon zar chawa dai dan na an lo mu reng ti an re chuak sarangi chu thliar kar fangkwalin a chuaka relo te nuwa gowa na po cycle ne na run langa thliar kar chu ke ya fankwal the ani lo thu soin sarangi chu arwala kal turin a shila ti chuan cycle nen chuan thliar kar chu an fangdun ta ni an hodon chuan khwalbuka an riaman chu alo to hle a an poisa pai chuan alo dai mai lawa wangin gowa na chuan phone mangin pe ka tuma ma se peter chuan thethiam ve heklo buman tum ni inanga ya alung oi lo hle chuti lai tak chuan longpu kha aron langa khwalbuk nei tu fapa chu alo ni chu vele sarangi chuan thil omzia thethiamin an ma ni zok chuan an bum ti chu a sheta a longpo kha cheder silavin an khwalbuka thlentira du awangin do da soiti chu a sheta vekani chuta an dot soi man chu an ni ti an hriat nu chuan an in puang ta a bum na manga mi nei e sak cheu an lo tumani atopa sarangi chuan offer siam sakin amanan chiar chan ve an pek tur thuwa shila an du lawani chuan police ne na report a avozui chu vele chu vauna chu hlawin an inrem siam ta a thliar kara tang chuan an ho vele theita ni dayuli chu shop manager a akai sang ve a chuti lain phiangi ero atna lama chuan har sadna anei de ureng thunga ma se ama pui turin an tho pui tlangwal ro na chu aron langle hlau thin tum khat po a tho pui nu film khurlo zet hian customer jacket bal chu alo paisak daya phiangi chuan mo purna lak sakin dry clean a chuan avakal pui wangwanga an thlo chwale ma ngeya customer nen a thlen pui wat angaya wangin man mo takin atlana ma se a chaw lutuk chuan a thlen pui mandoni na shelo vane thak takin rowu na narun puya jacket chula in customer ne na atan pui ta ngal wangwanga
a che dan chuan phiawng I chu a hne tak zet ani Gowan na ina alet nu chuan apa ina hau shepa shooting an nei laia a khosak dan chu adu lo hle ma se Gowan na chuan thlir tu an tam thu le hotel promote na chu akal tuan hle thuwa soya ati dan lama poimo ber lo thu le result chat chu apoimo lai berani zawk thuwa soi chuan apa chu athin urzwal hle athil ti nok chu sarangi wang chawa omzenea chhuak ani thu soin Gowan chu engtianga re nge anu zonga ala boy don ti chu azota chuta Gowan chuan anuwa zon lo thu le thudik tak chia zon chwa atum thu ina changani chumi nu chuan haranin Gowan chu no chwa ani thwai dona wangin chol ha dam turin a shil vela chuta Gowan chuan atana lo lunga yang ai lo thu soin ti boy to lo turin angen top mai ani atu ka chuan sarangi chu na thok nang zong zong ten an fak luai luaya ma se manager kemi ero in ala thik la thung chuti lai takin chairman chu sarangi muturin aron kala shooting hlotling taka akalpui theya wang chuan lom thuron shelin beise lo lutokin king dale na thok turin a hlang kai ta ngala sarangi chu a thong chiang hle a chan po chu muna tho chu beise po ala beise ngam lo shim shimani chuti lain Gowan chu sarangi thalak enin alo nui vurvura mi nui mel mu du lo em chin kha sarangi nui mel ro chuan ati hlim tatata ashiat lo hlanin sarangi chu alo du chan reng to ani chutia thalak en vungvung lai chuan sanseka aron lang thuta vanei thak takin sarangi thalak a en vungvung lai chu man chua ani lo hlowa ti chuan sansekan Gowan chu an thalak en tirin anuina thalak bik chu an lo edit sak top mai ani zana chuan sarangi thalak bok chu a en le a chuta che chuan sarangi chu adu ani ti a in chathiama tin adu na chulan tir nge po atum ti chuan amhalak na masaperatan macaron pe katuma achan chu ahmania a elaya mu awangin angaina ni tura anga yani atira chuan a she ve hle a ma se a hwai sen na zong zong som khomin sarangi ho tur chu biak tumin azui ve ta top maya nima sila a godon chia tia sarangi lo ngak reng tu abial pa yu naman alo kwa lai hi awa mua chu vele Gowan chu inherin kalsan zai arel le ta zokani yu naman sarangi chu ngai dam dil nan ti in restaurant a shwaya tuma ma se ankal don chia tia yu nama chu a chian tenen in bia in rei tak an khotlai le ta a sarangi chuan yu naman a boy thuwa soya piangin lo shethiam em reng thin ma se ama aya a chian te ada poimo zok zia le anung chang shim po chu a kham ve tak zet to ani in chena du thuwa soi chuan yu naman sarangi chu mani masial tak angina pu le ta daya ama nena an in mu the nan huna in siam thu le a chian te nena an in mutur po akan sel thuwa soya ma se sarangi chuan a thu soi chungai thlapei to lovin akal san zui ta thawani chuti lain Gowan chu mi padangin sarangi an ko laya mu awangin a thik hle a changpek tumpo chu konga apai ta dai mai ani chuta traffic police in lo mu in license adila konga a changpei po chu a chartir le bok ti chuan Gowan an traffic police chu a changpai bo sak turin angena traffic police po chuan Gowan a thinlung chu a ke chemme kani ti chethiamin Gowan chuan Engtin nge shia ta zota traffic police chuan konga athil paidan le a omdana tanga ashiat mai thuwa changin amidu tak chuan ngai zong dangalo nei to ani arin thuwa soitel bok ani na taka chuan chu traffic police po chu Gowan din huna chuan loading ve to a Gowan chu aruilaya engma ti lo turina cha bokani chuta Gowan chuan aruilo thu soin police po chuan a khongai lutuk chu ticket pelovin kaltir mai atuma ma se Gowan zok chuan a hnial boy tleta wangin ticket po chu a pele taringot mai ani ti chuan an pani chuan kongsira thu in an ti duna anril ruha na te chu an inril tona traffic police po chuan trap chongin ani po no lo ni ve fo to tho chu Gowan a shilani lelama sarangi chu ril runa in bas a chuanga api kolin atu katlo atum thuwa shil ti chuan atu ka api chu adora avapuita a customer te chu kum upalam hlir lo ni in sarangi chu an lo lom hle sarangi chuan api chu abial pa nena an in then thuwa shil ve a
api ro alo lom hle achan chu api chuan yu na ma chu puitling lawati in sarangin en chuan an in mil lo hle ni in alo ngai ring china atunu chu hnemin mi pa thatak tong ngei turin du sakna a hlan zuiani chairman miang howa chu achian Royal Hotel Masaber nei dupa hankianen an in mua hankia chu avoi khatnan an hotelin king hotel khuma number 1 ni na an hawa wangin a hlim hle a break room category a chawni ma se atan chuan hlotlin na ro pui tak ani ve tlatani chairman biang ho chuan a ho vele a fa te pani chu a hawa category zong zonga number 1 an ho vek theina turin an unau chuan thata ka thok dun turin a chabok chumi pi alama chuan hotel le airline lama ti tura tuk belle boka an na tho dan te chu uluk taka thli thlain a company chu an pahnia pakhat zok aro chun thir don nge ni a insem tir zok don ti chu angai tuale tur thua shil bokani chairman chu anu chuan haranin gowana chu engthila ma alak tlak lo tur thu shilin inrol boy lo turin a shila chuti lain gowana eroin a unau nu in angai hniam lutuk chungai thebik lovin harani ngai dan chu adik lo zia fi ange ya tumani sarangi chu king the lane manager in lo lomin anna tho na tur hmuna chuan a shwaya chu hmuna kal thin mitam zawk chu mi hausa ton to mi somthum rol vel an ni thin thu soin chu ru ma changa ni khata an sum mu chu rum dang zong sum mu bel khom aya atam zawk thu te ashil bok sarangi chu a uniform thlak tirani nuwa general manager mutura shwaya ni a gowanan sarangi a murwal chuan melcha atilutuk chu a enle de vung mayani chuta sarangi chuan king dale na thokthar angin in melcha tirna aneya sansika chuan lompuina thu lo hlan fatin gowana eroin a social tran ngal ringota manager hena chuan sarangi chu englai po azir tira ngai thu soin sansika chuan gowanan sarangi adu ti chu alo hrethiam maya an chu nuwa sansikan gowana che dan chu soi selin sarangi chu aduani chuan tlang taka shil mai turin a rona a feelings thupna na hauwak le soisel wa khera tu lo thu shilin a che dan chu mi panau pang a feelings tilang ngam lo che dan ani thu a shila a thu soi chu dikle ma se mi panau pang tia ko kher chu gowana chuan alo du bek thak lawani manager in sarangi chu king dalen bi ka thokdang te hne na chuan in mel ria tirna anei le a ma se manager kalson se atia chungmi te chuan an mi zedik tak lan tirin sarangi chu an rel ngala degree nei lawani thu te chu soi chua sakin an ngai nat lo zia an tilang na sa hle a sarangi ero do thei takin a ve zel mayani rewak lo nuwa contract sign tirani a mi khwal te thu soile kam chuak engpo a soi chuak thiang lawa tin a social media te chu delete turati ani bok nikhat chu haranin apa shopping center awatlo a dawilu thona apo chuan lutin sel ti pung turin a shil chumi hnu chuan phiangi thona kallein apa in acha angin ma alangal zungzunga atop bera hotel king chowka alutin chef chu kar khat chungin menu thar siam turin atitama umaya chef chuan thil har sataka ni thu soima se theito pa chwa tur thua shil vele mai bok a chwa don chuan mi pakhat chu akora lo baldewa wangin abana adang pakhat po chuan akor hak tok vaklo alo ha ka wangin aban le mak mai bokani atuka sansikan gowana hnena chuan managing director in mi pahni aban thu chu soin ani po chu banani ive maya hlo thu soya chu vele gowana chuan sarangi she chuakin engthil thilemo wanga ban mai chu ol samdoni na shea chutianga thlenlo nan na thokte chu meeting a nei pui ngala ma se meeting lai chuan sarangi ringot chu a ena wangin thildanga ngai tu a hlei theilo zana chuan a hwai sen na som khomin sarangi chu in mu puya a som ve ta thwai maya ma se a message chu a sin lawa wangin darkar khat lai mai chu a nga ka atopa sarangi chu awa kol ta ringot maya ma se sarangi chuan a number lo save lawa wangin alo chang lo thung atuka sarangi chu a office a ko ngala a message a char du lo chan ha zo chuan sarangi chuan number riat lo kha gowana ani ti a sheve ta chawani gowanan sarangi chu naban nuwa dinar kil puya du thuwa shila chuta sarangi chuan ti tura neile neilo chu zot masa phot tura ni thu soin gowana po chuan a zo chop chil le a
zanria kil puya asom zuya ma se sarangin asom na ania lawang chuan lungoi lo zetin achuak ta dayani kongtanga sha to lawa wangin sansika chu sarangene na dinner meeting an nei theinan remlo ru aturin ashila sarangi chu akal nge yangai thu shil turin acha bok sansika chuan thil thleng engemaw a oma angai mana chuta gowanan sansika nena chuan sarangi chu welcoming party a tur thu shil turin atitani chumizan chuan sansikan gowana chu restaurant abuk na hmuna chuan avashwaya ma se athil mu chuan a thong chiang hle sansikan gowana thu soi alo shefu lo hi ani a arin dan chuan gowanan king dalena thoktur mitharlum lunan neya duwa alo ngai ani engkim ti fel ani to mia wangin an zawai mai chuan zanria chu an kil ho ta ringota chuta gowanan sarangi mitmenga tang chuan eitur te chu angai nat zonga nilawa ngain sansika chu stake order sakturin a shil ngal eitura ron thlen chuan sarangi chu a zakhle a chan chu midang zinga danglambi ka treat ani wangani a gowana la chuan thethiam lovin sansika chu sarangi stake zai sakturin ala tizui zanri an kil zo nu chuan sarangin gowana chu a hawa athil ti khan na thok dang te hlata a omtir zawk thu shilin atan chuan gowana che dan chu indu sakna ni lovin a hna ti chevek thei thirani thu a shilani gowana ero a shil hai hle a chan chu sarangi chunga that chwa chu atum berani atuka gowana chu haranin asana ro tak mai lo khoya mu chuan athin rim hle a chuta haranin gowana chu enga malo inrol to lo turina shil non le gowana chuan inrula tum lo thu ina chang le a ma se king dalene ro athu noya da atum thung chu vele haranin gowana chuti thinrim tumin anu dai angkha dai velo turina shila chuta gowana chuan anau panlai anu ina pek sana arau em mai haranina paisak lai te chu a hre chuaka athinrim tak zetani chumizan chuan gowana chu staff room alutin kumsang khan zakwa somriat pakwa a na thokte data ena tuma ma se chu hmuna thok chuan data zong chu servera anda lu vek thua lo shil chuti lain sarangi chu yuna man va mule in apian chamlom puina thuwa hlana sarangi eroin an in chen to thua lo shil non le chuta yuna mala chuan sarangin in thena du chan chu restaurant mantloma a roi wang ni in alangai deu dewa sarangi thinrim lutuk chuan an khum shepin akal san ngal ti chuan aril runat zuala pianga ama chawa akal thin na hmuna avakala thogle khata gowana chu ni hliap kengin aron langta hlol mai chu mun chu ama a huna man thin na ani thuwa soya chuta sarangi kalson tuma in her chu in rapel palin gowana oma tak chuan abeita chat mai ani sarangi zaklutuk chu atol nungwata ho atum thuwa soi chuan gowanan thla ho atuma ma se sarangi chuan ama a ho thei thu soin akal san zui chuta gowana chuan a zui ngala ka thla angche ti deuh makin sarangi po chuan a hnial zui to bik lavani kara chuan sarangi chu ngoi rengin a thua aril ruwana in a chaw em top mai ani gowanan ani hlia pomna azo chuan sarangi chuan thli in alen bodai thuwa shila gowana chuan nge deuten ichel theilowem ni ati chuan sarangi chu amu ta fulo sa bok nen thli in kan hliap alen bowa chu po chu ka thiam lo mo ama dai to khan lo thlai la thatur atia chuta gowana chuan ini hliap nge inun na chungchang zawk isoi ati chuan sarangi chu angoi ta mak maya relote ya amu hil zui tani gowana chuan sarangi chu enin puante asintira reife antlan no chuan an thlengta gowanan sarangi chu thomno pe in thlak turina shila sarangi chuan angai na shelo zet hian engwangin nge min pek ringota ati hu maya chuta gowana chuan e birthday ani hi thil eyang ti in achwa san zui mai bok sarangi in thlak zo bedroom atanga ron chuak chuan akor hak rong che chu gowanan a have ti a hmua a thong chiang hle rang takin in thlak le ngala tuma mase gowana chuan lodangin sarangi chuan engwangin nge ko pulkor angmaya ka hak rong kher ilo hak vi a atia gowana la chuan enge poiwaka ti in angai sam hle thung sarangi chuan shilfia in mi in ngai zonge momin ti dona sin atile a
Goa na chuan chutianga thlen lo tur thu chu soin ngai thata ka turin a shil maya chuta thil ei tura an thut lai chuan staff member pakhat hian thalak sakin in me adun kher mai aron ti a chu vele sarangi chuan in ngai zong an ni lo thu a lo chang vatin staff po chuan ngai damadila an thalak chu do kana da in akal san le tani sarangi chuan mi inan ngai dik lowang kati areng kha ativata Goa na thung chuan midang thil pe ka le sak voi khatna ania katumna shim po hi ingai hlu lawamo ati sam eta chuta sarangi chunui sukin lom thuwa shila Goa na chuan alim maya I lom thu soina kam mo lo ti in sarangi chuan athin lung taka tanga soyani thu in a chang vele ngal rewak lowa e tur chu aron thlengta a atam e ma wang chuan sarangi chu a thong hle Goa na chuan sarangi e du zong chu a hriat lawa wangin menua om zong a order top thu a soya sarangin ui omati thu a soi chuan Goa na chuan ingai na zong ka hriat anga ya lom e du dan zela thil ka ti theinan ti in a changa sarangi chuan a hre thiam lo hle dinaran e zo chuan sarangin aman pek tumin akata phora chuta an e man a hre chi a chu a phu zok mai zak angreng takle ui tak chungin akat chu apeta thawa ma se Goa na chuan pelet vatin ama in apeta zokani Goa nan sarangi chu athla ho a in chunga lu ma chuan Goa nan tidingin present pek tura nei thua shila ti chuan akar chunga tang chuan box chu ron khai chuakin a birthday cake ani thua shila sarangi chu a thong chiang hle Goa nan abik taka king hotel chef asyam tirani thuwa soi chuan sarangi chuan ani chuan keima wangin ina po an ho man lo phang a ati a Goa na chuan chutiang lam chu kalo ngai tua thleng hleinem lepeka chuan kalo ngai tua to don nia ti ina changa sarangi po chu alomin alim tak zetani in chunga lu atum lai tak chuan abial pahlui yuna ma aron in lan hlol maya hei hi ani mo in theni lo soina chan kha ati ngal ringot bok sarangi chuan alo lom te chiam lo hle a chuta Goa na churon in rol vatin tunge ani azot yunaman sarangi bialpa ani thuwa soi chuan sarangi chuan angei hle a bialpa hlui zok mole alo divat yunaman Goa na chu alaka enge ani azo chuan sarangi chuan aboi na turani lo thu in a chang maya yunama chuan kalsan mayala tumlawa wangin sarangi chuan police a kautur thu in a vozuya chuta police call atum mek lai chuan yunaman a phone chu chu sakin tunge koli tuma ati deuh mak maya sarangi chuan angai thak du lo wanga police call atum thu in a chang chuta yunama chuan I inthiam lo ti ka hria alom hunala omania ka hnena alo ledro ala ti hem maya sarangi thinrim to lutuk chuan voi khatma ron be boy le to lo tura shilin min ron ti boy le ani vai chuan ka thatang che ti inalu san ta daya chuta yunama chuan zuilu ala tum sham chuvele Gowanan akuta avwanin alo danga abedu lo che ani hi engwangin nge ila zui shama ati chuan yunama chuan abuaina turani lo thu shilin lo inrol lo turin ati zuya chuta Gowana chuan akut chunna taka her sakin avawa yunama po chu aho veta chawani ina thlen ruala sarangin ke ka hun chuan thinlung takin aloma chuta Gowana karala omreng chuan ron teksin sarangi po chu anui ringota chanle dan tur angai tu amek lai chuan Gowanan ron kol le in message ka thon che a minwa reply lo ve aron ti a sarangi po chu nui ringotin lom thuwa shil ve a Gowana chuan a na thokani anga ati turani thu soin puyanga ya pianga apu izel tur thuwa shil boka ipian sam kalom puya che ti in lim thakin an in thla Gowana po chu anui ho vur mai ani piangi chu ati meitenen meeting ania an senior chuan cake ron kenglutin ti elde umai hian kan department chu sel nei cheberin a hnoi nung ber kan nile ta e ti in an vai chuan a hauden dena passenger te bungrua khai sakemo thil engpo ni se an hne na tanga engi motal an le nge theina na mala turina shila ti chuan an malak dan tur te chu phiangi le a senior te chuan an rel dun ta ni ina a ho chuan dayuli le sarangi ten thlasang fi man lo ena chuta asir loka Gowana thomno le saklo in khaya mu chuan tu pek nge ni an zota a dayuli chuan fiam thu deuh hian
mipa ina pe che ani chuan adu che ti na ani alo ti a sarangi chuan gowa na she chuak zokin teulo mai chu tiang ani lo alo ti wat chuta dayu li chuan thil pek apek let ve nge yanga I thua shila sarangin gowa na du zong engma hriat lo thua soi chuan dayu li chuan kan om hi enge ilungai atia sarangi chuan inthil min zor in du wangani mo ti in phiangi chu awamel zewa amma anga event chop mai tur thua soipo chuan phiangi chuan le sange nge turin angen tatlata discount thatak anpek tur thu soya angen renga wang chuan sarangin inglutuk chuan ruma alu santa maka gowa na thomno pek chu enin alom ti hriat tak hian anui ve suk mai ani lelama gowa na chu king hotela mi poimo tak tak tenen meeting an neya super farmer weeks man tur chungchang an relani gowanan chu enge ni azo chuan super farmer weeks a chuan hotel na thokte chu munchang sanga kalkwalin lo nei tu te thlai that dan te an enkwal thin thu an chilfia ma se gowana chuan an na thokte chu super farmer weeks a chuan an kal lo tur thu soin meeting room chu a chwa san ta dayani chumi nu chuan office a thu in sarangi ne na an thala dinaran edun tuma staff in a lo click sak kha enin a khide ureng maya chuti lai tak chuan sanse karon lu thutin gowa na chuan thalak chu file noya athuk ruwata sanse ka chuan engwanga super farmer weeks chu nial nge ani reng reng zotin gowa na chuan an na thokte chu chutiang huna kal tira phallo thu ina changa chuta sanse ka chuan CEO ni tur chuan mani thati dan chewa kalarem lo changa om thu soin file chu alakanga thalak a muchi a chu a thong chiang hle rang takala in gowa na fiam zui na na manga gowa na chuan kwalin sansika po chuan nui vur chunga peleti na fiam zuya engthil nge thlengta hi thomno in angte in hadun vela ati chuan gowa na chuan engai angkha ani lo ti in a chwa tir da dayani sarangin gowa na chu texin na bana an in mu theile theilawa zota gowa na phurlu tuk chuan a buai thule huna nei lo thua in awa chang le ringota chuta sarangi chuan ole apoi lowe ati chuan gowa na chuan text le in hun rewak lo chu ka nei theya lom ka mu theyang che avatia sarangi reply hun chu ngak de uwang wangin chana a tak lawa chuan awakal chille ta top maya a message a chan lo chana zor le ta top maya ni sarangi chuan na thola ya man phalani lawa wanga ada that to thua lo shila gowa na chuan ngei om deuh si hian kalaka chang enge idule a hanti vela sarangi chuan nabana in mu zuai a theile thelo chu zot le in gowa na chuan ka hun hi alu viau maya ma se itan chuan hun ka in siam theyang te ina changani zana chuan restaurant panga ya chola an hunan ngalai chuan gowa na chuan thil ei tura avoi khat ngana ani thua soya chuta sarangi in thlashung chuan mundanga kalmaya rut lain gowa na thung chuan ai hi experience ve du shim atia atopa topa an mingchuron lamin an e veta a gowa na chuan athil e to azonga tui berani thu soin adu zong takani chu magati zok hial thua soi veluam bok atuka chuan haranin gowa na chu super farmer weeks a chuan anna thokte kal tir turina shila chu chuan na sataka apui tur thu shilin gowa na po chuan arem ti vetani chu thu manager in a shil chuan an peilo hlum hle maya sarangi chu jinlin mountain a kaltura ti ni in a chuak ngala gowanan alo hriat chuan khwa a chebok nen a ngai tu a hle sarangi chu bengalin let le turin a cha a ma se sarangi chuan a na len nge ya duwa wangin alo hnial thung ruwa surna sa nen anal hle a an in biak renglai chuan in rapial palin khama chuan alum thlazuya zana aron har chuan chunglama chang engna satakin aron chuna gowa na chuan helicopter mangin aron zong aloni chumi ma deuh chi athil thleng churon langin gowa nan harani chu helicopter man phalna adila ma se harani chuan a buai thu shilin alongai poimo te chiam lo gowa na chuan emergency ani thule ana thok pakhatin to swala to thuwa soipo chuan harani chuan a hriat dai to thule phalna mu adwani chuan pangai taka adilangai thuwa shille a ti chuan gowa na chuan kalkhom te hnena chuan ana thok pakhatin boina ato thu soin helicopter man phalna adil le a
chuta haranin meeting zoa kan soidon nia ati chuan gowa na chuan huna nei tam to lo thule atlai man tur thuwa changin phalna petur chuan angen non lom loma chuti chung po chuan harani chuan helicopter man to zia isha te chuan inna thok te chu thon chu alo mai tur alom tia changin helicopter man phalna adil po chu alo nol sak zuya gowa na thin rim lutuk chuan mishing nun na ai po in poisa in ngai hlu zoka miten om takin ni ti in thin rim takin a chuak ta ni ti chuan tu emo bengalin helicopter lo pe fil turin a shila haranin helicopter man phalna pelo ma se mo phurna zong alak tur thuar shilbok chu vele sansika chuan in ngai tu achiang turin a lo shilve a gowa na chu kal lo tur ngenin adang na sa hle I ata emni khochia zia hi enta che ati po chuan gowa na chuan akal nge angai thuala soifana sansika thin rim lutuk chuan mangai na in ati a zo to che ani hi ichunga thil thalo thlengta se engtin nge kom viang nangma awang chawa he nai mu ka ni hi ti in an kum ta shep maya ma se gowa na chuan angai thadu chuang lovani sarangi ne na thlen chuan akwa ngala ma se khwa achiat ema wangin helicopter chu alet le ngal deya chu huna chuan anria maya ngai mel ta hle gowa na chu hlau ve deuh tho ma se atilang du lawa sarangi chu aven him tla tur thu tiamin hlau lo turin a shil van nei thlak takin putar pakhat hian ron mu fu hlawin a ina a shwai ta a thilan eilain putar chuan enge an ron ti azota sarangi chuan ama ron mutura ron kalan ni thuwa soi chuan putar chuan ron kal lo ula a tha sin atia atuka gowa nan putar chu an company thopui tur angenin putar chuan company danga thopui dei to thu ina chang chuta sarangi chuan ram hnoya tanga athil mo chu pe katuma putar chuan chu thil hlu takani thu lo shilin mi van nei bik chawin an mu thei thu a shila anule pa te emo hon zok tura a shil chuan sarangi chuan nule pa anei do lo thu soin api apek zok tur thu ina changa thatakin an lo pek sak bokani an mani shwai tura sansika aron thlen vele an ho ngala konga chuan sarangin api tlo ko ya du awangin andinga chuta sansika chu bedroom a lut vatin gowan ale sarangi te chu lowalu san mai turina shilani ti chuan sarangi pi dora chuan an chola sarangin api apui lai vel te chu tuk vera tangin gowanan alo enthla a api inaron mu chuan hau shepin a shemnan purun sen a khe tir ta theu mayani sarangin ron mu chuan makati hle a api in atir to lo nan a chwa pui ta daya alo khosak thin na veng chu fan kwal puin gowana po chuan nuamati ve hle ani atuk chu gowana chanu birthday ni in a chanu in gowana a mu chu alomin alo ko ngal chungchunga chu sarangi chuan alo thik ve dewani a chan te pani bula chuan alo angna samaya zu te in hoin a chan te pani chu anlam na samai chuti lai tak chuan gowana aron langlol maya da yuli le pyongi te chuan an shelok lo chuta an hoile chia chu an phuna sa hle a rak chulin lukham te chuan gowana chu an vom ta chiam mayani an pali chuan an thuta chap maya da yulin sarangi ne na chuan milo shilok la a chaturania atia gowana chuan athiam lawani thulo soivatin shilok lawa arun in lan thuta wang chuan ngai da madil ngala da yuli le pyongi te chuan poyan lo ti lo na samai nui sun chung chuan in me shya tir na te an neya king hotela department shan chewa an tho thu te soin gowana chu sarangi department a thok ve thawani le ni lo an zota chuta sarangin gowana ni na dik tak soifia atum lai tak chuan gowana churon inrol vatin oni e sarangi nen kan thok du na lom aloti a chu vele da yuli chuan she omiti ve thil hle don ani chu a chuta chuan khamingei omzet po kha athok via lom ati thor mai sarangi chu a thong chiang hle a enge mo isoi le ti in gowana po chuan hria thiam lo mel dewin alo en ringota chuta a thian de pani chuan an la du tok mai lo a chan chen an soi chu gowana ani ti shelek lo chuan an bula sarangin alo hek thin dan zong te chu an soi chuak ta vek maya chupa chuan ati boina sa in a cha tir na sa theilu tukalom an ti chuan sarangi chuan in thiam lo de uchung hian chung thil chu a tho tir lam daya mi ani thualo soifia zungzunga
tuna chuan a fel to lutuk ati chuan dayuli chuan enge mo isoi le mi man tlak lo le tumbur thin nia isoi na po ala rei lo em kha alo tile a chuta sarangi zakle in thlashung bok si chuan zoi sap hian chutiang te chu engtekin nge mo kalo soi reng reng le ati sapa chu vele a thian te pani chuan nui chung hian nimin pia te karmasa le thlamasa te khan isoi cham chi alom an lo ti ngal gowa na chulung oilo ti hriat dewin in tura in molmola sarangi chuan nuam lawati to hle chuta a thian te chuan gowa na ming chu zotin sarangi na chang don chi atia gowa na chuan manager ti in min ko theyang alo ti a chu vele a thian te pani chuan keini po kan team a theu manager kan nia mamoi nei chuan min lo hril top maila discount thadeu kan lo peyang che an ti ngal zungzunga gowa na ron kal chan te chu zotin channa an mu ma in an mani zawk chuan sarangi mu ichak lutuka iron kal chu ani ngei maya ti in han fiam vel te chu nuaman ti hle a sarangi ning to lutuk chuan an plate a chuan ar sakan chu da in hi ngoi rengin ei ula chuak to ro u ati ringot maya chuta a thian te la chuan chhai chun zom zelin engwangin mo kan omlo huna enge ti in tum an ti zela sarangi chuan ngoi renga eya chuak to tura ati le chuan piangi chuan lu amana pek ve tho thu soin khatiang khan dayuli hitimi asu o kaphal lawania alo ti fiam le vela ti chuan gowa na thil ron ken an mu chuan enge ni zotin gowa na chuan sarangi damdoi turani thu soina pe a sarangi maktilu tuk chuan damdoi a engwangin nge kamamo ngotanga alo ti hu mayani gowanan party na a anom samlo mel tuka wanga ron ken sakani thua soi chuan dayuli le phiangi te chuan an lo du hle maya kan chan nu dei turin phalna kan pe ngala che antia chu vele gowanan sarangi chu afala biak lo kadila ti chuan an chan te pani po chu thu oi takin an kal sang tanal nal mayani coffee in pa in gowan na chuan I chan te thu soi kha min ngai dan tak takem ni tum reng le ti boy reng thin che angin mo ati a sarangi chu zalo de wanuin a chan te chu an uang mai ni ena soya an thu soi chu ngai thu taklo turin a shil zui bok ti chuan gowa na chu engwanga ron kal nge ani zot le in gowa na chuan anuam sam lo nia a hria ta wanga angai tu a hle thuwa soya chuta sarangi chuan ibial nu birthday ania ron kal tur in lawasin ti in thiak deuh taksi hian gowa na chu in soi fia tura adu deuh wanga ni a chuta gowa nan abial nu ani lo ti a soi rual chuan sarangi chuan ani chuan engwangin nge ikwa vaksi a mi ten an ngai koi thea sin idu duwa kwa turin mi te hi an free vekin sha em ni ati ta zek maya gowa na chuan mu nom ti taka en rengin anui ringota I thiek chiang mai ati chuan sarangi chu aphana sa hle gowa na chuan imit menga changa hriat veka lom I thiek chiang lutuk a han ti le po chuan sarangi chuan aphale na sa hle a gowa na chuan ole tu na tang chuan midang tu ma ka kwa to lawang ti ka tiama che ati a chu vele sarangi chu nuin lom rudeu si hian kwa su po ka ti hlei nem ati le deu sapa chuta gowa na chuan alama kwai herin idura uzong engma ka ti to lawang ti ka tiama che ati non le a an in en reng lai chuan sarangi chan te pani chuan an in dei ta e an lo ti a an thu soi chu gowana le sarangi te chuan lo hria in man mo dewin an chan te pani chu an kalson le ta ngal de ani chumi nu chuan pona an leng chuaka gowana chuan kan in dei donem ni ti in sarangi chuan atlai to thua shila gowanan atu kalen chwa arod le po chuan sarangi chuan na an nei ve thu asoi le a ti chuan gowana chuan huna nei hun tur zot le in sarangi po chuan a hun nei dan a en nuwa a hria tir le mai tur thu a shilani chutia ti pa a an wa vel mai lai chuan chak takin scooter pakhat hi aron tlana gowanan sarangi chu alama pot vatin an in en reng lai chuan sarangin atlai to thu soin gowana chu ho turin atia gowana thung chuan voi khat dang kal kwal le churotin a huna chuan ka ho mai do na lom atia chuta sarangi chuan nui sun chung hian a hun to alom ti in gowana chuan abana awanin a hruai luita thawa sarangi chu azak deu ti a mu chuan zaklo tur le palom theilaka aven him mai thuwa shil dayani piangi chu anna a chuan a buayin aril ru ha mel theile a
Rawun an pui thei na tur nei phot chuan englai po ati boy reng thei thu shilin phiangi po chu abu ngut ringota rawun alaka chuan alom ve hle ni